thian teu voina hian ni tina kan man thin sentence sang te hindi in kalo let don ani hindi thiam hi apoimo to emema abikin zirlai le hnathuk tu te kan ni chuan hindi kan thiam chuan india big chuan khoya po kalila boina kan nei to lo ani english kan thiam lo pon hindi tel hi chu thiam apoimo ememani voina hian chung sentence sang te ha kalo let don ani video hi atop thlengin lo en ula sha thiam lo le zo du te in nei ani chuan comment lama min lo zot mai don nya ka channel hi min lo like in min lo subscribe sak ve zel don nya I can see the sky.